Pathianin hun tha tak mai min pe leh ta a, Pathian chibai bukin a thu thianghlim i ngaithla ang u. Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kawchhung awm zawng zawng tu a hming thianghlim chu fak u. Aw ka nunna Lalpa chu fak la, A thil tih that zawng zawng theihnghilh chu ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a, ngilneihna leh lainatna te khum tir thin che a, i ka chu thil thain a ti tlai thin a, chutichuan i tleirawl mupui anga siam tharin awm leh thin. Lalpa chuan hnehchhiahna tuar zawng zawng te tan thil fel tih sakin ro te rel sak thin a. A kawng te chu Mosia hriat tir a, a thil tih te chu Israela thlah te hriat tir bawk a. Lalpa chu lainatna khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneihna ngah tak a ni. Ani chuan a hau fo lovang a, a thinur chu a pai kumkhur hek lovang. Kan sualna te angin kan chungah a ti lo va, kan khawlohna te angin min thungrul hek lo. Van thilei chung sang taka awm angin amah ṭuitute chunga ngilneihna chu a nasa a ni. Chak leh thlangin hlat ang hian kan bawhchhina chu kan hnen ata dah sawn ta daih a. Pa in fate a khawngaih ang hian Lalpa chuan amah ṭuitute chu a khawngaih ṭhin. Pathianin a thu kan chhiar te Kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian nen i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, i awmpuina leh kaihhruaina dawm tak kan chang zel a. Vawiin i thianghlim tak mai min pe a. Nangmah biakna hun, hun tha leh Sunday School te min pek leh tak avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, i thuin a lo sawi angin tih boral kan awm lo hi zahngaihna a ni a, i lainatna chu ka ngai si lo va, a thar zel thin tuk tinin i rinawmna ropui e a lo ti angin Lalpa kan Pathian i zahngaihna avang te, i lainatna avang chauha he hun tha, hun hlu hi chang leh hmang thei ka ni tih kan inhria a, i khawngaihna avang a ni tih kan hria a, i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa kan Pathian, nangin i awmpuina leh kaihhruaina dawm tak kan chunga i thlen zel a. Vawiinah ngei pawh hian kan u leh nau hmun hrang hrang awmte pawh kan dilpui a. Covid 19 hripui lengin a a tihbuai mek te pawh mi engemaw zah an la awm a. Kan Zoram chhungah ngei te pawh an awm a, Zoram pawnah pawh an awm a. Khawvel ram pumpui kan thlir ta phei chuan a sang tel a sing tel an awm a ni. Lalpa kan Pathian, nangmah engkim i hria a, i tihdamna kut an chunga kan duh hle mai. An tan kan dilsak a, heng harsatna hripuina A nuai vel mek te Lalpa an thinlungah hmangin hna thawk la. Lalpa i tihdamna kut an chung i phar rualin engkim chunga thuneitu Pathian i nihzia te, i lalzia te, i thuneihzia te pawh ram tinah, hmun tinah, mimal tinah nangman hriat nawn tir lem che. Vawiina kan hun hman tur zawng zawng te pawh min hmanpui la, i thu kan la ngaihthlak zel tur hmang te, I fakna hla kan sak tur hmang te in i thu zirlai kan zir tur hmang te leh thil tih tur kawng tin reng hmang te in nang in puang la, kan za hnenah i thil tih thei zia te, i khawngaihna te nang in rawn lan nawn tir leh ang che. Engkim kan ti apiang hi ropuiin a ni se, Lal Isua hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Tunah chuan Kan inkhawm tantu i Zoram lian i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Vawiina zirlai zir tur Bible chhiar tur a rawn dah hi kan chhiar ange. Thuhriltu bungsawm pakhat changkhat atanga chang riat Mifing tih dan i chhang peih la, tui chungah chuan i hmu leh dawn si ni rei hnuah chan tur pe la, mi pasarih pariat hnenah i hre si lo lei chungah hian thil tha lo lo tla tur chu. Tui a pai chuan chhum a inti ruak thin lei chungah thing a tluk chuan thim hawi emaw hmar hawi emaw a awm ngei ang thing chu a tluk hmunah thli pawisa tu in Thli a thuh lawng, chhum en thla tu in a seng hek lovang. Thli kalkawng chu i hre lova, hmeichhe chhunga nau ruh than dan pawh i hre hek lo. Chutiang bawkin Pathian engkim titu thil tih chu i hre lo. Zingah i chi tuh la, tlaiah i kut sil suh. I hre si lo, a than a thang tha tur khawiah nge? Hei hi nge, kha kha nge an tha ve ve dawn? A nuam ngei a nuam ngei mai tak e, eng chu mit tan hmuh hi a tha e. A ni, kum tam tak a dam chuanin heng zawngah hian lawm rawh, lawm rawh se. Amaherawh chu hre reng la thimna thimna ni te an tam hle mai dawn si a, thil lo thleng zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni. Kan Bible chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah kun in lo tawngtai Lalpa kan Pathian ropui ber min hmangaih tu Rinni ah te Kohhran ho te inkhawmna hun tha nangin min siam sak leh a, Lalpa i hnenah lawmthu kan rawn sawi a, kan inkhawm chhung zawngin nangmah lo ropui ber la, Lalpa kan thu zir turah te Hlawkna kan neih theuh theih nan kan thu zir tur te nangin mal min rawn sawm sak la, Lalpa min zirtirtu pawh tur pawh i thlarauin nangin rawn ti chak ang che. Kan inkhawm lena leh keimahni te i kut ropuiah ka rawn inhlan, ka rawn inkawl tir leh e. Chung chu min chhandamtu Isua Krista hming ka rawn dil a che. Amen. Tunah chuan Pathian kan biak hona atan Kristian hlabu number 16 na Aw Pathian nang lal ber i ni kan rilru min en thin. Engkim kan ruat hi nangmahin i hmu reng thin a ni tih hi kan awm hmun theuh a, theitawpin kan sang a, Kan hla min hruaitu tur te erawh chu hla hruaitu tur te erawh chu Reverend T. Lalthafamkima te chhungkua an ni a, ani hian min han hruai sak ang a, tunah i lo sawm ang u le. Number 16 na. Tunah chuan Sunday School zir lai lam kan lo kai chho tawh ang a. Kan zirlai tura hi zirlai leh palina mifing zirtirna chi hrang hrang te tih kha a ni a. He min zirtirtu tur chu tlangval John Vanlalchhuahpuia a ni a. Ani hi Kohhran member thenkhat te chuan kan hre lo mai thei a, Kulikawn veng a seilian a ni a. Aizawl Theological College ah BD zawh hnuin helaiah MTH a rawn zir leh a, Theology bik zirin tunah hian second year a zir mek a. Kan Kohhranah hian Sacrament Department zirtirtu mai bakah leader a ni. Zirlai 44 palina tih kha vawiina kan zir tur chu nia kan hruaituina rawn sawi tawh ang khanin tichuanin kan zir tur ber chu mifing zirtirna chi hrang hrang te tih kha a ni a. Hetah hianin vawiina kan zir turah hianin thuhriltu chuanin bung 11 chang khat atanga chang riat chhungah khanin zirtirna chi hrang hrang chi riat lai mai a rawn khung khawm a, ei leh bar chungchanga thurawn te nia tin a thente chu mithatchhe tana ei hmuh theih a nih loh dan te tin Pathian remruat mihringin a hriat phak loh zia te mai bakah mi tu pawh hi engtik hunah emaw chuanin la thi vek tur kan nih thu te kha a rawn tarlang a, chang riat chhung chang riat ah lek mai hetiang zat message a rawn phawrh chhuak thei hi thuhriltu thuthiam zia te pawh a rawn tilang chiang nghal hle niin a lang a ni. Tichuanin vawiina kan zir tur hi kan zirlaibu siamtu hianin hlawm hrang hrang hlawm li ah a rawn tarlang a, ti hianin kan zir chhunzawm chho ang a, nichin khanin kan tantu khanin chang tarlana te pawh kha rawn chhiar chhuak tawh tho va, amaherawh chu vawi khat chhiar ngawtah hi chuanin hriat nghal mai te pawh a har a, a thu te engemaw chenah a har a harna lai te a awm a, chutiang a nih vang chuanin ti hianin a thu hlawm then hrang hrang kan zir chhoh pah hianin kan chhiar chhunzawm zel dawn a ni. Tichuanin a hmasa berah chuanin Inpeipun chungchanga thurawn tih kan hmu a, hei hianin chang khatna leh chang hnihna kha a rawn tlawh chhan a. Chutah chuanin i chhang paih la tui chungah chuan i hmu leh dawn si ni rei hnuah chan tur pe la mi pasarih pariat hnenah i hre si lo, lei chungah hian thil tha lo lo tla tur chu tih kan hmu a. Tichuanin ka inbuatsaih tirh te pawh khanin kan han chhiar a, i chhang paih la tui chungah chuan i hmu leh dawn si ni rei hnuah han tih hi enge maw awmzia niang aw kan tih kan tia hetia chhiar mai chuanin hriatthiam loh tur em em pawh awm chuang lova, amaherawhchu thuhriltu hian engvanga heti lai hian hetiang thu hi rawn sawi ta mai nge a ni ang tiang zawnga kan thlir te chuanin enge a sawi tum tak hriat te pawh a harna lai a awm a ni. Mizo pa ni ta sengin kan ngam tlak deuh te chu ni ta seng chuanin i sawi tum tak sawi rawh han tih mai te pawh a chak awmna lai a awm hial awm e. Engpawh ni sengin kan zirlaibu siamtu hianin hrilhfiah dan hrang hrang a awm thu min hrilh a. A hmasa berah chuanin mi rethei tanpui tura inzirtirna lam hawi a nih zia kha a rawn sawi a. Ni lo, mi rethei tanpui tura inzirtirna niin thenkhat chuan an ngai a, tiin a sawi a ni. Tichuanin, chutiang anga mi rethei tanpui tura inzirtirna nia ngaitute chuanin thawnthu pakhat an sawi thin a, chu thawnthu chu Arabic thawnthu a ni a. Chutah chuanin Muhammad ben Hassan an tih hi a awm a, ani chuanin luiah chhang a paih a, A tum lawk vang reng pawh ni lovin lawng keh chhiat avanga tuia tla te rilṭam em em nunna chu a chhang paih hmang chuanin a va chhan chhuak a ni tiin an sawi thin a. Tichuanin an sawi zel danah chuanin chung tuia tla te zingah chuanin Khalif an tih mai, nge ni, sakhuana leh khawtlang nuna roreltu Mutawakil-a fapa a lo tel ve hlauh mai a. Tichuanin chu Khalif Mutawakil-a lawm lutuk chuanin lawm thusawi nan chhangpaihtu hnenah chuan lawmman tha tak a pe a, a vur let a ni tiin an sawi a, chutiang zawng chuanin ih chumi dung thul chuan thuhriltu hianin heti lai hian i chhang paih la tui chungah chuan i hmu leh dawn si ni rei hnuah a ti a ni. te an ti a. Amaherawhchu chik zawka an han zirnaah chuanin kha thawnthu, Arabic thawnthu kan han sawi tak a kha hemi thuhriltu thusawi hnu kum za liam hnua mi niin an ngai ta a, chutiang a nih vang chuanin kha ngaihdan kha a pawmawm ta lutuk lo a ni. Tichuanin a pahnihnaah chuanin thuhriltu hian sumdawnna lam a hmalatu hmala tura inzirtirna a kawk a ni tiin an sawi ve leh a, chutah chuanin chhang a pawm lo chumi ngaihdan pawm lo tute thenkhat chuanin chhang han tih hi sumdawnna bungrua sawi nan hman a ni ngai lo va, tin a thukal a thukalphung a zaw chhunzawmna thute hianin a mil lo reng reng a ni an ti a, amaherawhchu hei hi kan zirlaibu siamtu chuanin a rawn thlan zawk tak a chu ni a, chutiang chuanin sumdawnna lama thurawn ang zawng chuanin a rawn kal chhohpui ta a, chuta tang chuanin thuhriltu hian ei leh bar dapna kawnga hlawkna tur thurawn pawimawh tak a thu ngaithlatute hnenah a hriattir a, helaiah hian lawnga sumdawngte chanchin kan hmu a, taima taka tuipui chunga lawnga eizawngtute chuan A tawpah chuan hlawhtlinna duhawm tak an la khum tur thu a sawi a ti ta a ni. Tichuanin, thahnem ngai taka sumdawngte la ni hlawh tur thu sawina ni zawkin a lang a ti a ni. Tichuanin chang hnihnaah khan chan tur pe la mi pasarih pariat hnenah an han ti a te pawh kha investment sawina niin kan zirlaibu hianin min hrilh a. Tichuanin hei investment han tih ah pawh khanin i thil pakhat ah chauh invest loin thuhriltuina sawi danah phei chuan mi pasarih pariat hnenah an han tih chuanin thil pariat thil pasarih thil pariat chunga investment siama income generate nanah pawh khan thil pakhat kawng khat chauh dap lova thil tam taka inpeipun na kawng lampang hawi tur khanin a mi a zirtirna ngaithlatute kha a fuih niin kan zirlai kan zirlai bu hian min kawh hmuh a ni. Tichuanin a thuhlawm pahnihnaah chuanin mi thatchhe tan ei hmuh theih a ni lo tih kan hmu leh a, chang thumna leh chang lina a rawn tlawh chhan a ni. Tui a pai chuan chhumin a intiruak thin lei chungah thing a tluk chuan chhim hawi emaw hmar hawi emaw a awm ngei ang thing chu a tluk hmunah thli pawisa tuin chi a tuh lawng chhum enthla tuin a seng hek lovang tih kha kan hmu a. Chutah chuanin chang thumna tui a pai chuan chhumin han tih ho chhoah kha chuanin kan zirlai buina min kawh hmuh ang chuanin Pathianin tha a tih anga a rel chu keinin hun lo angin ngai thin mah ila a thleng ngei bawk thin a ni tih kha heti lai chang atanga kan zir chhuah tur niin a rawn tarlang a ni. Tichuanin kha chang lina kha thli pawisa tuin chi a tuh lawng chhum enthla tuin a seng hek lovang tih kha hemi kan zirlai bu pawhin a ngaih pawimawh ni turah kan ngai a, thuvawnah te pawh khan kan hmu a. Heti laia hi hrilhfiah dan hrang hrang a awm ve leh a, amaherawhchu thui tak sawi chi a ni lo vang a, chutah chuanin thli pawisa tuin chi a tuh lawng han tih hi thenkhat chuanin risk lak chungchang a sawina a ni an ti a, mihring nunah chuanin risk han lak te hi chu kan duh lo tlangpui awm e, amaherawhchu duh lo eng ang mai la, mihring nunina a ken ve hrim hrim a ni a, chuvi ni vang chuanin risk lak hi engemaw chenah chuan a tul ve tho tho a ni tih ang zawngin an hrilhfiah a, chutah chuanin thuhriltu pawh hian risk lak a tul hun a awm thin ni ang te pawhin an han sawi thin a ni. Amaherawhchu kan zirlai buina a rawn tarlan ber zawka hi chu heti laiah hianin thli pawisa tuin chi a tuh lawng han tih te hi chu thatchhiatna vanga khua a tha dawn nge a chhe dawn tih zawnga ngaihtuahna sen vak vak a, hnathawk hman lova hman hlelh a zawka kha Chumi chu thil tha lo tak a nih zia kha he thuhriltu hianin a rawn tarlang a ni tiin min zirtir a. Tichuanin thatchhiatna that loh zia te pawh kha an han sawi chho ta zel a. Kan Bible hian thatchhiat hi a huat em avangin taima tura min zirtirna hmun tam takah kan hmu tiin a khar a ni. Tichuanin a then thumna ah chuanin Pathian remruat dan mihringin a hre phak lo tih a ni a, chu chuanin chang ngalna leh chang rukna a rawn tlawh chhan a. Thli kawng chu i hre lova, hmeichhe pum chhunga nau ruh Ṭhan dan pawh i hre hek lo. Chutiang bawkin Pathian engkim titu thil tih chu i hre lo. Zingah i chi tuh i chi tuh la, tlaiah i kut sum suh. I hre si lo, a ṭhang ṭha tur khawi nge, hei hi nge kha kha nge an ṭha ve ve dawn te nia. Heti laiah hianin eng emaw chenah chuanin a sawitu thuhriltu sawi hun lai te nena kan kan ngaihtuahna kan tih zauh te pawh a ngai ve awm e. A chhan chu heng hun lai hianin kan hriat theuh angin ultrasound han tihna te a awm ve lo a, satellite te pawh a rim a ra pawh an la hrehawm lo ve. Chutiang hunah chuanin thli kawng i hre lova han tih te pawh kha a pawmawm in a hriatthiam nghal theih mai a. Tichuanin hmeichhe pum chhunga nau ruh than dan pawh i hre hek lo han tih te pawh kha a hriatthiamna a hriatthiam theihna chin chu a awm a. Tun ang hun lai nena khaikhin chuanin a hnial duh tan chuanin engtin tin emaw chuanin a hnial theih tho mai thei e. Amaherawh chu hetaia kan zir chhuah tur atana tha ber ni zawka lang ta chu hemi thuchaina hemi ina a thuchah rawn ken Mihring thiamna te lo sang viau tawh mah sela min siamtu Pathian finna hi mihringin a chhui chhuak zo dawn lo a ni tih kha kan zirlaibu pawhin a a rawn tar lansarh em em chu a ni a. Mihring thiamna, mihringin a Pathianin a mihring hnena finna leh thiamna a dah te pawh han sang viau thin mah se a petu finna tak tak chu kan phak ngai dawn lo a ni tih kha heti lai atanga kan zir chhuah tur pawimawh tak chu a ni awm e. Tichuanin a then tawpna ber tu pawhin thih hun an la nei dawn tih hianin chang sarihna leh chang riatna kha a rawn tlawh chhan ve leh a ni. A nuam ngei mai tak e, eng chu mit tan pawh ni hmuh a tha e. A ni, mi kum mi kum tam tak a dam chuanin heng heng zawngah hian lawm rawh se. Amaherawh chu hre reng sela thimna ni te an tam hle mai dawn si a, Thil lo thleng zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni tih kha kan hmu ta a ni. Chutah chuanin a changa hi a tluangtlam em em a, eng han tih te, ni hmuh a tha e han tih te hi chu thil positive lampang eng nge ni, thil mihring nun hrim hrimah pawh eng tih te chu Thim ai chuanin thil tha lam sawina a nih chu kan hre tlang theuh awm e. Chu mai piah lamah ni hmuh tih te, ni a lan chuanin khua tha kan ti a, khua dur erawh khua dur erawh chuan ni a lang lova khua chhia kan ti leh mai thin a nih kha. Chutiang a nih chuanin he thu hriltuina a rawn sawi teng te pawh hi nun kan hemi mihring nuna thil tha nia kan sawia te pawh hi a malmak lova Tiang chuanin a that chu a tha ngei alawm tiin a rawn pawm thlap tih kha a hriatthiam theih mai a. Tichuanin mi kum tam tak a dam chuanin heng zawngah hian lawm rawh se a ti a. Dam reina kan han tih ang chi te pawh hi thuhriltu hi chuanin thil tha a ni lawm tih kha a pawm thlap a ni. Amaherawh chu hre reng sela thimna ni te an la tam hle mai dawn si a, a rawn tih leh hianin he khawvela kan dam chhunga kan thil tha tih ang chi ho a erawh hi chu nakin chatuan huna thil thleng tur nen chuanin khaikhin chi pawh ni ni lo hial ang te pawhin a rawn sawi ni berin a lang a, chutah chuanin He khawvela kan dam chhung tawi zia nakina kan thih huna chatuan la awm tur sei zia atanga khaikhin chuan he khawvela kan dam chhung leh thil tha kan tih te enge ni thil thil a tha nia kan hriat ang chi a te a lo nep zia te pawh kha heti laiah hianin a rawn tarlang te pawhin a hriat a ni. Chuta tang chuanin kan zirlaibu pawhin thih hnupiah lam rei tur zia hriain tun dam chhung hun tha taka hmang turin a fuih a ni tiin a rawn khar a ni. Tichuanin a khaikhawmnaah hianin vawiina kan thu zir hian taimak leh thawhrim hi hlawhtlinna a nih thu a sawi lang chiang hle a, thawk peih lo chuan rah seng tur reng a neih loh tur zia te, ei leh bar dapna kawngah harsatna tam tak hmachhawn tur a awm tih te zir zir chhuak ila. Nitina kan hnaah leh rawngbawlna kawngah Pathian malsawmna dawng tlaka thawk tur kan nih zia te hre thar leh ila. Khawvel thiamna leh finna lo sang zel mah se Pathian finna thuk zia leh ril zia hi mihringin a hre zo seng tak tak dawn lo va. Chuvangin Pathiana innghat tlatin vanglai hun hmang mek te leh dam chhung ni chhiar chho mek ten lawmna chang kan hriat a, min siamtu hi nasa taka faka chawimawi mai tur kan nih zawk zia te i zir chhuak theuh ang u tiin a rawn khar a ni. Chu chu vawiina kan zirlai chu a ni e. A lawmawm hle mai kha tlangval John a lo chhuahpuia'n fiah tha tak maiin a inbuatsaihna pawh a tha hle a ni tih hriat a, kan zirlai te min han zirtir a, tin a thuchah laimu te pawh min rawn kheh chhuah sak tha hlein a hriat a, taimatu taimakna leh thorimna hi hlawhtlinna bul a nih zia te chunga chu thuhriltu ina zirtir tuna kan zir chhunga zir tur pawimawh tak ber tak zinga mi a nih zia te pawh a rawn sawi a, tin thihnu piah lam thleng te pawn a rawn sawi a, tin lawmna chungchang lawm tur kan nih te eng nge ni ih kan nun chho zelah hian lawmna tur ang kawng hmu thiam leh a vuina tur kawng hmu thiam a hi awm ve a ni a, amaherawhchu thuhriltu hian ih lawmna lam hmu tura inhrilhna vawiinah hian ka han dawng bawk a, ka han zirtir bawk a, a lawmawm hle a ni. A sawi ho tura kha chu ni dangah pawh kan han ti thin a, kan inhawng thin a, kan ti vak lo va, chuvang chuan kan hawng lo mai ang amaherawhchu kan ngaihtuah chhunzawm zel atan kan chhiar a chhuak anga kan ramin taimak leh thawhrim kan mamawh zia sawi ho teh u. Tuna kan sawi tak ang khan rin tuna thuhriltuin a mi han zirtir ber pakhata chu taimak leh thawhrimna hi hlawhtlinna a nih thu a rawn phawrh chhuak chiang khawp mai a, chutah chuan kan ram pawhin kan mamawh hle a ni tih a kha a hriat theih a. Hemi kan value system te pawh ninga taimak chungchang te hi kan inzirtir viau thin a, KGP ah te pawh nia, tin Kohhran mipui nawlpui ah te pawh amaherawh chu kan la taima tawk lo deuh em aw tih theih a, a lehlam kawng ngaihtuah erawh chuan ih kan taimak dan kawngah Mizo te hi hnam that chhia chu kan ni lem lo, kan hlawkna tur leh eng emaw tha tur nia kan hriatah hian chuan ih kan theih tawpin kan thawk thin a ni tih pawh hian a sawi thei ve bawk a. Engpawh ni sela ih thalai tam tak te nun thlir erawh hian chuan taimakna leh thawhrimna kawngah hian tan la tur kan ni tih hi chu tuman kan phat a rinawm awm lo ve. Tin pahnihna chu kan hnam hi lawmna chang hre tak hnam niin ka inhria em tih a ni a. Kha hmahnia India ram state zawng zawnga hlim ber, hlim thei ber, happiness, the most happiest state kha kan ni a. A lawmawm veng reng khawp mai a, helamah chuan hlim chuan a tlangpui thuin kan mental, kan rilrua pawh kha a thlek dan a dik a niang tiin ngaihtuah thei a. Thenkhat erawh chuan kan hlim ringawt anga kan hlawhtling leh tak tak chuang mang bawk si lo va, tin kan into del chuang si lo va tih te pawh kha awm thei a ni a. Nge step dang zel chu thu dang ni sela step hlim ber han nih te pawh kha a lawmawm lamah kei kan ngai phawt mai a, i khang te pawh kha ngaihtuah chhunzawm ta zel ila thawm e. Lawmna chang hriat te hlim te pawh hi thil tha tak a ni. Lawmna chang hriat leh hlim a kha a inzawm thuk viauin ka ring. Kan ngaihtuah ta ila kan attitude eng nge ni positive attitude kan ti anga kan ti thei anga chung te pawh chu ni thui viauin kan ring a. Kan ngaihtuahna a tha lam zawnga thil thlir thiam te hian hlimna kawngah te lawmna kawngah te hian kawng thui tak a sial thei a ni tih te hre ta ila thawm e. Kan duh tawk mai anga kan Sunday School zirlaia chu hei a lawmawm hle mai a, Mizoram lamah chuan March thla atang khan an zir ta lo ngar ngar kha a ni a, keini chu June, July thla vel teng khan thar thawh tha leh a, tikhan thla khatah vawi khat tal chu han zir chho ta zel a, kan va nei hle a ni. Sunday School kumin chungin vawi khat kan la hmu bak a, a tawp berna December thla lamah December chawlhni hnung berah kan la nei leh dawn a ni. Tunah chuan van lam kan lo hnaih dawn tawng a, amaherawhchu item pakhat han tih Pathian fakna hla kan sak leh hmain han tih ho a kha thain kan hria a. Lawmte sawi tawngtaina Kristian hlabu number za phek zawk a ni e. Phek zaruk sawmruk leh pahnihna lawmte sawi tawngtaina palina kha Pathian min kaihhruaina te ropui hle mai a, chumi avanga lawmte sawina neih hi tul riau hriatna kan nei deuh va, chuvang chuan kan awm hun theuhah hei hi tawngtai hona tan lo hmang ta ila. Phek zaruk sawmruk leh pahnihna Kristian hlabu. Number number ni loin phek zaruk samruk pahnihna a kha palina lawm te sawiin tawngtaina kha hmangin i tawngtai ho ang u. Aw khawngaihtu Pathian, kan chunga i zahngaihna leh i thatna vangin lawmthu kan hrilh a che. Nang chu Pathian ropui leh engkim ti thei i ni e. Lungngaih leh lawmlai pawhin min awmpui thin a, tanpui kan ngaih hunah pawh min kalsan ngai lo va, kan thil tihsual te min ngaitamin min khawngaih thin a. Ngilnei taka min enkawltu i nih avangin lawmthu kan hrilh a che. Nangin hun tha te min pein i tana kan thawh ve theihna tura finna leh chakna te min pe a. I hnena lawmtu sawi theihna thinlung te min pek avang hian kan fak a che. I ropuina leh i ngilneihna te hi a thara kan hriat chhuah fo theihna turin min tanpui la. Lawm chunga i rung kan bawl zel theih nan i thlarauin min hruai zel ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le tunah chuan Pathian kan biakna hona hla hnung atan Kristian hlabu number 108na Christmas hla kha kan sa hup hup dawn a ni. Kan awm hmunah kan za vaiin theihtawpin kan sa tlang a. Kum sul vei khua lo thalin Vanlal naung a pian ni a her chhuak thin leng zawng te lawm an hlimin i lawm theuh ang u. Zai tin rema tlang tin chuanin kan lawm hla thang ri van huai khat rawh se. Number 108na a kha kan sa ho ang a, kan hla hruaitute Reverend Pi Lalthafamkima te chhungkuain min han hruai leh se a tha awm e. Lawmawm hle mai. Christmas ruih ta mai. Tunah chuan kan ziaktu kan kohhran ziaktuin kan inkhawm dan te kha mi han hrilh sila. Tin chumi hnuah chuan Reverend Alawmpuia Hauhnar Malsawmna kan inkhawm min ṭin turin kan sawm duh a. Pu Awpia hi thawhlehni ah chuan Zoram lam panin tuang taka an ruahmanna te a kal chuan chho mai tawh tur a ni a, a ni a khan. Kan inkhawm malsawmna in min ṭin dawn a ni. Kan Kohhran ziaktu i sawm ang. Kan han inchhiar thei chinah mi 96 kan ni e. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna, Pa Pathian hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna chenpuina duhawm tak chu a Kohhran ho ah hian chatuanin la awm reng rawh se. Amen. Amen.